Khawpui mawi tak, hring dup, glass ang maia lang, lui thianghlim tak awmna hmun a lo lang a. Dil kamah chuan thing mawi tak tak leh lawng eng emaw zat a awm a. Hmeichhe tleirawl pakhat chu zawi zawiin tu emaw lam pan chuan a kal a. Kawngpui sirah chuan dingin a rilru chu a buai hmel hle a, a phone pawh a check deuh reng bawk. Thil eng emaw tak tibuaitu nei ang maiin a awm hle hle thei lo va, a che sek mai a ni. Khawpuia a thian pakhat chu a rawn kal a, nghet takin an inkuah a, a mihriat zawng a hmuh avang chuan a rilru a nuam ta hle a ni. Chu hmeichhe hming chu Claire a ni a, a thiante nen chuan party na ah an kal a ni. High school kal lai mek chauh la niin chumi zan chuan khawpui daifema khawsa ho house party an neihna ah an tel ve a. Claire a lo kal ve thei avang chuan a thiannu pawh chu a hlim em em a ni. Music ri nuaih nuaih karah chuan mite chuan in tur an dawm fur a. A thiannu chuan Claire chu nuam taka hun hmang turin a fuih mawlh mawlh bawk. Tleirawl te duhthusam ramah an cheng mek a, chu hun chu nuam thei ang bera hman an tum hle a ni. Karaoke tura kal an tum lai chuan Claire chu mipa hmel tha tak nen an insu chawrh mai a. Chu pa chuan Claire hnenah chuan a hla sak tur a thlan sak thei ang tih a hrilh hluai a. Fiamthu maksak taka thawh chu chu tlangval chuan hrethiam lutuk lem lovin a nuih suk ringawt a. Claire chuan tlangval thawmhnaw hak chu fiamthu thawh nan a hmang zeuh a, tlangval chuan hun remchangah lahin a fiam ve zeuh bawk. A thianpa rawn lang thutin a rawn pui vat a, an kal liam zui mai bawk. Karaoke chu an tan ta a, an chet that em avang chuan mipui lawm an hlawh hle nghe nghe a ni. Claire-i thiannu chuan chu tlangval hming chu Aiden a nih thu a hrilh a, an pahnih inkarah pawh chuan inpawh riauna eng emaw tak awmin a hria a ni. Aiden chu mi ze tlang tak, Inkawm hlim nuam tih leh mi hlim thei tak, mite chawk phur thiam tak a nih avang chuan Claire-i rilru a hneh hle a. Sin dang a lo lang a, Halloween a ni tih kan hre thei. Claire leh Aiden te pahnih chu candy dawrah an kal a, Aiden chuan Claire-i chu a thawmhnaw hak avang chuan a fiam a, chu chu jeans leh sakei bak nei chuang t-shirt a ni. Claire chuan Aiden hnenah tun hnaiah chu khuaah chuan an rawn insawn chauh a nih thu a hrilh a, thil chi hrang hrang hriat nan state hrang hrangah insawn rengin school pawh a thlak hnem hle tih a hrilh bawk. Claire hian mi han kawm nel viau hi a duh tak tak ngai lova, insawn leh an ngai thuai dawn tih a hriat bakah hriatrengna tam lutuk a siam chuan chu chuan a tina thei dawn tih a hriat vang a ni. Grade tha tak hmuh a school tha taka luh chu a ngaihtuahna a ni zawk. Aiden chuan Tum i mi tiin a ko fiam hial a, Aiden leh Claire te chu park ah chuan thil ei mai mai pahin an titi dun mawlh mawlh a. Claire chuan Aiden hnenah musician ropui tak a ni thei ang tih a hrilh a, mahse Aiden chuan a nu leh pa hi doctor an nih avangin doctor ni ve tura an beisei thu leh medical school a kal a tum thu a hrilh a. Aiden duhthusam erawh chu Claire-i sawi ang ngeia music school a kal a ni a, mahse a nu leh pa te chuan thil tih chi ah an ngai si lo. Claire chuan a nu leh pa te hnenah hemi chungchang hi sawipui tum turin a hrilh a. Chutia thu tak sawia an titi hnu chuan chulai hmunah chuan nuam chenin pipu ah te an uai a, eng eng emaw an sawi zui a, thi thaw heuh heuh karah pipu ah chuan nuam ti takin an inthen a. Claire chuan law school a kal a, humhim ngai leh puih mamawh te puih a duh thu a sawi a. Claire chuan a nu leh pa high school a an kal lai atanga inhmangaih em em thin te chu an inthen hnuah a nu chuan a kalna lama piangah ngaihzawng a neih theih mai zel thu leh tunah chuan Steve nen an inngaihzawn thu Aiden chu a hrilh a. Claire hian a nu in a duh apiang a ngaizawng a, a nun hlimna ber tur anga a khawsak chu a thlawp tlat a ni. Mahse lehlamah chuan a nu khawsak ang khera khawsak ve chu a duh chuang lo. An pi pawh uaina atanga an chhuk thla chu an inthut hnaih zual hle a, rin loh takin chutih lai chuan khawpui a lo ri ta rum rum mai a, in lama let leh zai an rel ta a. An kalkawngah chuan an titi dun bawrh bawrh a, an inpawh leh zual sauh phah a. A inkil tawihna te chu a lo zia awmin an innel sawt a, Aiden chuan fawh a tum a, Claire chuan lo dangin bialpa hi neih a duh lova, reilote hnuah an zirna an zo vang a, hmun hranah college a kal leh mai dawn si a. Rilru an intihnat sak mai mai dawnin a hria a ni. Aiden chuan Claire-i rilru chu a hrethiam hle a, chuti chung chuan a fawp ta tho a. Reilote chhung chu hun duhawm tak an hmang dun a ni. Aiden chuan an infawp leh a ni a, chuta inpawhna riau an nei a nih chuan an graduate thlenga inkawppuiah a sawm ta a. Claire chuan an hun tawp a thlen chuan engtin nge ni ang tih a zawt a. Aiden chuan hun hlimawm tak hmang turin a hruai chhuak ang a, college an kal hmain an ti tawp ang tih a sawi a. Tichuan an graduate hma zawng inkawp a, Chumi hnua inthen leh tur chuan thu an ti tlu ta a ni. An thutlukna pawm ve ve chuan an infawp ta a. Kum tha ber hmang turin an rel a, reilote chhung cho a daih dawn tih hre rengin an inngaizawng tan ta a ni. Aiden chuan Claire chu an band perform na ah a hruai a, Claire chuan nuam a ti hle a. Chutianga hun nuam tak tak an hman te chuan an inngaihzawnna chu a ti nghet ta em em a ni. An inzui nasa hle a, an lam dun a, an infiam dun reng bawk. An inzawmna chu a thuk chho ta hle a. Thla tam tak chhung an inkawp ta. Thla tin hian an theihnghilh ngai loh tur hriat reng tlak hun hlu tak tak an hmang dun thin a. Tlangah te lawnin lui kamah te an kal a, games te khelin hmangaihna tuipuiah te an cheng dun thin bawk. Then hran theih loh ang mai an lo ni ta. An graduate hma lawk chuan senior te chuan adventure an nei a, chutah chuan Aiden leh Claire te pahnih chu tuiah te hleuhin lawngah te an chuang dun a, a hlimawmin theihnghilh theih rual a ni lo. July ni li zan boruak thiang tak hnuaiah chuan halmawi te halin hlim takin hun an hmang dun a, mahse pumpelh theih loh hun a lo thleng ta. An lo rel tawh ang ngeiin graduation hun lo thlengin an thutiam tawp hun pawh a ni ta a, Claire chu a lungngai tak zet a ni. A chhan chu Aiden nena an hun hman zawng zawng chu mitkhap kar ang chauhin a liam a, mahse a hmangaih em em si a. Vawiin hi an hun hnuhnung ber, hun hlimawm bik tak hmanga a tawp nana a hruai chhuah tur thu thlasawm kal ta a, Aidenan a lo tiam hun chu a ni a. Nimahsela, a thiannu chuan hetianga ti tawp teh tawp lo tur hian a lo fuih a. Nimahsela an pahnih inhmangaihna hun chu a tawp tawh tih a sawi chuan Claire chuan a tha ber tur nia a ngai chung pawhin hrehawm a ti hle a ni. Claire hian a nu leh pa anga tawp loh a tum nghet tlat bawk a. Chutih lai chuan a thiannu hian hmeichhe pakhat ngaihzawn deuh a nei a, mahse a sawi chhuak ngam lo a ni. Aiden chuan a tawp berna atan Claire hruai chhuah tumin a insiam mek a, Claire chu college kal turin a thawmhnaw a insiam mek thung. Aiden nena an hun hman zawng zawng te a ngaihtuah a, mahse hmalam hun atan a rilru a buatsaih thung. Inthlahna hun duhawm tak erawh neih ngei a duh a ni. Aiden chu a lo thleng ta a, pangpar mawi tak a rawn pe a, an indate hnuhnung ber atan chuan an chhuak dawn a ni. Claire-i nu leh a bialpa chuan Aiden chu hmalam atan duhsakna an hlan a. Aiden-a nu leh pa te pawhin chutiang bawkin duhsakna an hlan bawk. Aiden-a farnu erawh chuan inkawp awm ngawih ngawih an nih tehlul nen chutia inthlah mai an tum avang chuan at thlak a ti em em a ni. Chhungkaw zingah zanriah an kil ho hnu chuan an hriatthiamna ngenin an pahniha an hun hman dun hnuhnung ber tur last date turin an kal ta a. Aiden chuan Claire chu a hmangaih tak zet thu a hrilh a, Claire pawh chuan a hmangaih thu a hrilh let ve bawk. Aiden te band in an perform na ah an kal a, anni chuan an pahnih pualin inthenna hla an lo sa a, Claire tana Aiden in hla a sak sak vawi khatna a ni. Claire chuan an in date hmasa ber atana a hruai chhuah lai kha a ngaihtuah let a, a rilru a buai hle a ni. Chumi hnu chuan an tih dan thin ang bawkin an lam dun a, mahse a chhungril takah chuan Claire hian an inthen tur thu chu a ngai ngam lo tak zet a, a hmangaih em em tlangval chu bansan harsa a ti tak zet a ni. Chumi chungchangah chuan a thian tha ber ber te pawh a rawn a, chutih laiin Aidan pawhin an inkar chu tih tawp a duh lo tak zet a ni. Zan lam hun an hman dun thin te chuan an inhmangaih zia a ti lang chiang tawk hle tawh a ni. Tichuan, an pahnih tan chauva darkar khat atana buk hockey khelhna hmunah chuan an kal ta a. Vura siam ground-ah chuan an infiam a, Aiden chuan an ni hnuhnung berah chuan an hun hman dun ni hmasa berah an thil tawn ang zel khan an awm leh vek dawn a ni tih a hrilh a. Hockey an khelh hmasak ber ni kha an inhnial hmasak ber ni a ni bawk a. Claire chuan Aiden chu a vawiin a hria a, mahse a ring ngam chiah lo va, Aiden erawh chuan a vawih loh thu a sawi a, an inhnial thui deuh a, Claire chuan hockey ring chu a chhuahsan ta a nih kha. Tun tumah erawh Aiden chuan thil awmdan siam that a duh a, a hmaa an thawmhnaw hak ang chiah chu a rawn la chhuak a, hockey chu an khel dun a, nuam an ti em em a, vurah te chuan an tawlh a, an tleng vel a, chumi hmunah chuan hun hlimawm tak an hmang dun a ni. A tawp nan an inkuah vawng vawng a, Aiden chuan an kal hmasak khan a vawih ngei thu a inpuang ta bawk a ni. Darkar khat hnuah rink chu an chhuahsan a, Claire chuan Claire chuan Aiden hnenah an date hnuhnung ber duhthusam a nuama a chantir avangin lawmthu a hrilh a, tichuan tuicheng turin an kal leh ta a. Aiden chuan rocket lema Claire-i thu ngainat em em inziahna thi chu a pe a, chutah Claire chuan an kal hmasak tuma thil thleng a ngaihtuah let a. Aiden-a thianpa in motor boat chu a khalh a, a sir lehlam lehlamah inthen kual nasa hle mahse Aiden chuan thil awlsam lutuk a nih thu a sawi a, chutah an chuanna chu a inleh thut avang chuan Claire chu tuiah a tla ta a. Claire an hmuh mai loh avang chuan an hlauthawng em em a, engemaw chen hnuah Claire chu tui atang chuan a lo chhuak a, Aiden pawh a thawk ngai a ni. Aiden chuan a vawi khatna atan a hmangaih thu a hrilh a ni. An indate hmasa ber leh hockey game an khelh hmasak ber hnuah ka hmangaih che an intihna hmasa ber hmunah ngei chuan Aiden chuan Claire-i chu ka hmangaih che a ti nawn leh sak a. Aiden chuan an inkar chu siam that tumin a bei ngial a, mahse Claire chuan a ngaihtuahna chu a hnawlsak ta tho va. Tichuan an ril a ṭam avangin chaw ei turin an kal a, Valentine's Day an hman dun hmasak berna ah chuan an kal dun leh ta ngei a. Aiden chuan an pahnih thlalak ngainat ber chu table ah chuan a dah tir a, Claire tan chuan heng an sul hnu zawng zawng avang hian Aiden chu kalsan a harsa zual sauh sauh a ni. A thian tha ber puihna a ngen leh tawp a, chutah an pahnih thlalak dawhkana mi chu a thlir leh a, an hlim dun zia te chu a hmu thei a ni. A chhia leh tha hriatna chanve chuan tuna a kalsan loh chuan a harsa zual zel dawnin a hria a, a zah ve erawhin kalsan kher a ngai lo a ti bawk si a, a hun tawn chu paltlang theih a inring lo a ni. Aiden hi a nuna thil thleng tha ber a nih hial a ring a ni. A rilru a insual nasa em em a, a chhungrila inhnialna chu a nasa deuh deuh a, a rilru zah ve chuan hmangaihna tak tak hre turin a la naupang a ti a, a zah ve dang thung erawh chuan Aiden chu chan a duh lo a ni. Chutih lai chuan Stella chu a hun takah a lo thleng a, mahse chutih lai vek chuan Aiden pawh kawr chung nalh tak kha chungin a rawn kal chhuak a, Claire chu prom-ah hruai a tum a ni. Amaherawh chu Claire-i thian tha ber Stella a hmuh avang chuan Aiden-a rilru chu a hnual raih a, Claire hian he thil hi chhunzawm zel a duh lo tak tak tih a hrethiam nghal a ni. Aiden-a thian tha ber engkim ruahmanpuitu pawh chu a rawn lang ve bawk a, an pali chuan an thu a, thil an ei ta a. Claire chuan an vaia a hmangaih thu a sawi a, an vaia thlahna thu a sawi a ni. Aiden chuan Claire chu prom ah hruai tum mah se, Claire chuan chu ai chuan an zavaia tih dun theih tur thil a ngaihtuah a. A chhan chu Aiden nen chauha awm dun a duh tawh loh vang a ni. Aiden chu Claire nungchang inthlak danglam thut avang chuan lungawi lo hle mah se, Claire i rawtna chu a pawmpui ta tho va. Claire chuan a huho a, zan hnuhnung ber an hmanna tur a nih thu a sawi a, mahse Aiden chuan a pawm thiam lo hle thung. A theihtawpin Claire chu thlem thluk a tum a, mahse Claire chuan chhuan lam a siam zel a, Aiden chuan an zinga chhuah chu a remti ve ta a ni. Tichuan an zavai chuan an school lam pan chuan an kal ho ta a, Stella leh Scotty, Aiden-a thian tha ber te chuan party bus Aiden-a'n Claire-i tana a buatsaihah chuan nuam an ti hle a, Aiden erawhin ngawih a chuh tlat a, an boruak chu a fuh lo zual zel a ni. Tichuan school chhungah an lut ta a, Claire chuan Aiden-a awm dan chu a haider lui tlat zel a, Stella chuan a tawpah chuan an buaina chu a chinfel sak ta a. Stella chuan Aiden-a hnenah Claire chu a mizia ve reng a nih thu leh tih vak ngaihna a awm tak tak lo tih a hrilh a. Aiden chuan beiseina a la neih hram hram thu leh hmalam hun engmah hriat a nih loh thu a sawi a. Stella chuan Aiden chu Claire hnenah a rilru put hmang dik tak sawi turin a hrilh leh a. A lehlamah ve thung chuan Scotty chuan Claire chu an inzawmna chu pumpelh thei a ni tawh lo tih a hrilh a. Claire chuan an inthenna chu beisei angin a kal lo tih a hria a, Aiden hian a theihna dik tak chu music ah a awm tih hria se a duh thu a sawi tel bawk. Scotty chuan Aiden hian beiseina a la nei reng tih a hrilh a, chu chuan an dinhmun a tikhirh zual hle a ni. Scotty chuan school board ah chuan a kut zia a hnutchhiah a, Stella nen chuan an kut a rawngkai tam lutuk chu silfai turin an chhuak ta a ni. Chutih lai tak chu Aiden chuan remchangah la in Claire hnenah chuan an inkara thu an lo tiam chungchang a sawipui a, engvanga an thutiam chu bawh pelh hlau em em nge a nih a zawt a. Claire chuan an pahnih chuan mahni a ding thei tur khawpa an nun a duh thu a sawi a ni. Aiden chuan Claire chu a ruahman lawk tawh chu theihnghilh a, a duh tak zawk chu ngaihtuah mai turin a hrilh a. Chutih lai tak chuan Scotty leh Stella te chuan school alarm an ti ri a, an zavai chuan theih ang tawka chakin school atang chuan an tlan chhuak ta a. An tlan chhuahna lamah chuan Aidan chu a inti palh hlauh mai a, a kut chu a thi nasa ang reng viau a ni. Hospital ah an kal a, an lo thui sak a. Chutih lai chuan Aidan chuan Clary kut chu a vuan ran a, Clary pawhin an inkawp chhunga an inthuap that theih zia te a ngaihtuah a, lehkhabu an chhiar dun dan te, nuam an tih thin zia te a ngaihtuah chhuak a. Chutah Aiden-a nu, Doctor ni bawk chu Aiden-a ngaihven turin a rawn lut a. Clary hian a tuk zingah Dartmouth lam pan a tum a ni. Stella leh Scotty te pawh chu Aiden nghahna room ah chuan an thu a. Scotty chuan a hmain Stella hi a lo star thin tih a hrilh a, mi thar a tawn dawn vangin huaisen turin a lo hrilh ve ngei bawk. Claire chuan Aiden-a nu chu a mang tha a, Aiden-a nu chuan Aiden chuan Berkeley-ah music zir tura seat a chan loh thu a hrilh a. Claire leh midangte pawhin chu hmunah chuan Dilna a theh lut lo emaw an ti vek a, chu thu a hriat chuan Claire chuan mak a ti em em a ni. Haw kawnga party bus a tuipui kam lam an pan lai te chuan Claire-i khawsa zia chu a danglam zo vek a. Beach an thlen chuan Claire chuan Aiden chu hlatin a haider leh char char a. Stella bulah kalin a tawp nan ni mai awm takin an inkuah dun vawng vawng a. Stella chuan a lo ngaihzawn ruk em em thin Tess chu a mawza in a vawm fuh palh hlauh mai. Chumi remchangah chuan Tess chuan house party kal turin a rawn sawm a, Stella chu a kal ta a. Mahse, Claire erawh Aiden chuan a rawn pan a, kal dun an tum thung. Claire chuan Aiden-a'n music school-a admission a hmu lo tih a hriat thu leh hetiang thil pawimawh a laka a zep chu a lungawi loh thu a sawi a, titavin Aiden chu a kalsan ta daih a. Party naah chuan Tess chuan Stella chu a lo ngaihzawn ruk ve thu a hrilh a, tichuan induh takin an infawp a, hun hlimawm tak an hmang dun a ni. Claire chu party na hmunah chuan a rawn lut a, mi pahnih te nen chuan an titi mawlh mawlh a, Aiden chuan a rawn zawng hmu hlei thei lo a ni. Tess leh Stella te chu an lam dun mek a, Scotty leh Aiden-a unau te chu an lo inkawp bawk. Aiden chuan Claire zawn hmuh a duh tak zet a, tichuan Aiden chu rilru na takin dawhkan chungah a ding a, thinlung takin thu a sawi a, an hla hmasa ber sa turin Claire chu a sawm ve a, mahse Claire chuan a duh lo a ni. Hemi hnu hian Aiden chu a rilru na lutuk awm ngaihna hre lovin party na atang chuan a chhuak a, a chhan chu Claire-i chu amah pumpelh theihna tur zawng hlirah a awm vang a ni. Room ah chuan Scotty leh Aiden-a unau nu te chu an lo infawh lai tak chuan Aiden chu a rawn lut a, an awm dan chu a duh lo hle a, Claire pawh a rawn lut ve bawk. Aiden chuan an vai chuan a kap deuh sak sak hlawm a, Aiden chuan Claire hnenah an inkar siam that nan engkim a tih thu a hrilh a, mahse Claire chuan hei bakah a hnaih theih loh thu a sawi ve thung. Claire chuan Aiden chu Barclay chungchang thudik a hrilh lo niin a puh a, Aiden chuan hrilh kher ngaiah pawh a ngaih loh thu a sawi a. A nu leh pa ten audition an rem tih thu leh an ngaihdan chu a lo dik zia a ti chiang mai a ni, a ti a. Claire chu a ngaihdan a ni lo hle a, tha ber ni awm taka Aiden a insawi fiah chuan a ti lungawi lo leh zual a ni. Aiden chuan, Tunah chuan ka hmangaih che tih pawh i sawi ri ngai tawh lo, tiin a lunghnur thu a sawi ve bawk a. A tawpna atan vawi khat chauh Claire chu ka hmangaih che tih sawi turin a ngen a, mahse Claire chuan a sawi duh lo. Aiden chuan duh tawkin a tawp a tawpah chuan a kalsan ta nge nge a ni. Claire chuan Aiden-a kal liam chu mittui nen a thlir a, tap chungin a nu a phone a, a nu a lo thlen ve leh car ah chuan a lut a, a nu chuan hnem a han tum ngial a, nimahsela Claire chuan a nu leh pa te inthenna thu sawi chhuakin hmangaihna avanga buai ve a duh lo a ni. A nu chuan Aiden chuan a tana tha lo tur thil a thlen tir phal ngai lovang tih a hrilh a, tichuan an tlan haw ta a. Claire chu khumah chuan a mu tawp a, Aiden hnen atanga text eng emaw tak a dawn mial takin tiin phone chu a check deuh reng a, a lung a lengin a ngai tak zet a ni. A duat dan te, a kuah leh a fawh te nen chuan a muhil thei lo a, khumah chuan a let a let a, chumi hnuah chuan room ah chuan a kal kual a, an pahnih a diary a siam te chu a thlir a, chu diary ah chuan an awm dan engkim chu hmuh theihin a awm vek si a. A insum zo lo chuan Aiden chu a text ta nge nge a. A tawp nan vawi khat inhmu leh turin a sawm a ni. Aiden chu a rawn kal a, Claire chuan Aiden lakah chuan rilru pek thuk lutuk a hlau va, hmalam hun a ngaihtuah em vanga tun huna hlim taka awm tumin rilru a pe ngai lo tih a inpuang a, a hmalam hun tha leh ruahmanna te chu Aiden hian a tihbuai a hlau a ni. Chumi zan chuan Aiden-a ruahman lawk anga hlim tak leh hriatreng tlaka hun hman dun a rem tih thu a hrilh pah chuan ka hmangaih che tih chu a sawi ta a. Tichuan dil lamah an kal a, tui an cheng a, Claire chuan an inkar chu siam that tumin a bei a, a tawp kher a ngai lo tiin a sawi a ni. Aiden chuan an inzawmna chu lehkhabu thu hmahruai ang chauh a nih thu a hrilh bawk. Tui chhungah chuan nghet taka inkuahin an infawp a. A tuk zingah chuan Claire-i khumah chu an ei dun a, Aiden chuan music program dangah dilna a theh luh tur thu leh a tuina music chu bansan a tum loh thu a sawi a, engtin emaw kawng a zawn tur thu leh Claire-in ti tura a nawr thin avang khan a chungah lawm thu a sawi a ni. Chumi hnu chuan Claire chuan Stella chu a kuah a, a mang tha a. Claire leh Aidan chu thian tha tak angin an inmang tha a, mahse engtikah emaw an intawn leh hunah chuan an tan kawl a en ve ngei an beisei tak zet a ni. A tawp nan an inkuah nawn leh a, an inthlah hreh tak zet a ni. Claire leh Aiden te hi hmangaihna hruihrual chuan nghet takin vet mah sela kawng hranah an kal a ngai ta si a. Claire chuan Aiden hre reng chungin college a zawm fel a, Aiden pawh music program ah a lut a, an awmna hmun ve ve ah chuan an hlim hle a ni. An pahniha hmasawnna an inhmuhsak chu an lawm hle a, an in text reng bawk. An hello hmasa ber atana inhmuh leh ngei an tum a, a bul atanga tan tha leh vek turin duhthu an sam dun thin. Chutia mualhla kar dana hun an hman hnuah chuan chawlh hmang turin an inhmu leh thin a, Hello tiin bul an tan tha leh thin a, hun lo kal zelin enge a rawn her chhuahpui dawn, tuin nge hria le?